PC Shas chanela kan lo ma che kan video te min lo like a min lo share sak zel turin kan so ma che chuan comment kha thei ngel lo la o ton riat lor khom bung som thum pariat na collected by MJ Darngon pakhatna ram hoi hoinan soisa Mary lalmal so mi pa tuna kan ngai thlak ho tur hi sang kha jakwa som kwa panga kuma pu oya thil ton ani a tuna ama pu oya hi la dama ama phalna le rem ti na kala thlap boka thup then eng ma kan nei lowang kan kho pasal tha pu oya hi sakap thei takani a anu pui chu soilo afa te na sa takan dam lo po in ramwa athul pha ngai lem lo chu tiang takaram wa nuam ti le tui chil chu ni awang lai tak tak ramwa shat wang lai tak tak chuan kar khat ramawa lo chuan khosik te hian na wak zela khosik chung chunga ramwa te hian dam deuh hian lo hong mai zel bokani chu tiang kho param wa nuam tin na na chu sa po kap thei viau mai khosik lua lua chung ten silai ne na in pu chuaka aron hlot lin thin ba ka ama chu dam deuh hian lo hong thina chu tiang wang te po chu ni ma na mi then khat chuan la si zo langa ala si zol chuan saka tura pek ba ka a khosik ati dam sak thina an ngai hialani pu oye khosak dana thil mak deuh pakhat han je tel ka du'a pu oye hian sarim hriat theina thatak ania chu chu atak nge in kei point ka muto tum khat jingkaran ina kaleng chu tap chaka hian chome lo vila reipo kan ti ti ma chuan a nara len vut vuta thang buai riang mola sakhi patuaya chuak tlat mai ka ti khonge sakhi sa e kha talom ka chome siam hi lo vila ka zukap lokange ka hlotlin ngei po ka ringa a bopi mandon nia ti in a silai rap chunga da chu la thla a sa hriak chuan hrufai nok nokin min chhuah san tanul maya keinin pu oye kan kom ve hun hi chu awang lai tak tak ani phato lova mishing kum chiara po kum somnga atling to ni chuti chung chuan ala in thazo e ma ram chuani khuwa anung kan la zui zo meu lo zo ka atuana tha in thasuyanga e ma manlai pasal tha te ziang kha nei tila kan soisual tamom love patai ma tlom ngai thian te channa na ma ni nun tha poisa lo le midang tran puina na eng ma ui nei ngai lo mi ni a chu tiang zero pui takane ya wang chuan abularam wa chu thlamon thlak big em thin makdeu main chu tia chome siam ka lo chuan min sak nu lok chuan sakhi patuai pobalha chung chuan aron thlenga abob man tur chau ka ni lain a phelle lam hlok chumin hlo tira ka jingkar leng chu hlo tling dawin ka hota ni tuna wangla ya let le toila silai nen ram lampana in put chhuwa to reng chuan kutbeng in a lo kir ngai lova mi te angin sachanan huna khoral ve vak ngai lo bok sarima hriat theina hi zonga za chuan a chuak bik lo ani ang zan ni thumria ka tho chhuwa chang te po nei ve nok thova tum khat chu sapel tur bukin ram chuak le a hemi tum hian kar khat lai thang he nge a tum danga chuan zan ni thum le karia po in sare phur khat loi te ron hon thin kha ni a hemi tum hi chuan saku pakhat chia aron kap tamai annu chuan chu tianga rei thang si saku pakhat le karon kap chu hra thiam lo hle maya mei chelung mol ti takan pa chu lo an khum chiama pu oila chuan bung hut mai hian saku le ka chuan ka tur dang om lo ti na ni mai ati du lek chau tum dang ram wa nuam ti em nupui fanau te dam lo poram wak lui ngar thin chu tia kar khat chung ram wa ka saku pakhat chi aron hona tang chuan ami zia dang so te me ma khua thim dek to hi chuan tuk verle kongka thlengin a chung te khar tir veka zan khua in tap me nun tir thin bok chu tianga ti chana nupui na zo chuan he tianga kan ti lo chuan a lo kalanga kan fa te la bo mayanga sin a te ringota an nu chuan tu chu mo local don engwang nge kan fa te chun lak bo ngotang ti na han zo ta chu ero chang du to hau lo tin mang chi na ti boy thina ni nge yang zan laya mu tui lai chu mang ang le thlabar takin au chuak ruwa thina amu hi la than har chang te hian
tập mê lo re mani chuan anu puya kai tho vata avatual tir le thina tun mang lo takin atong mo zual e mem boka afa te ngei poin a om danin thlak dang lam chu muthiamin an chi ru hial ani ome chu tiang reng chuan maksak takin thlakhat chung vel chu khosa a thlakhat liam hnuwa ero zoi na ron pa ngai chho tana zan lama tap mei to nun reng po ngai to lova zoi in anun phung poin ngai o chho tana zan lama te po leng chuak vele to a boi lai ti mayang khami chung kha chuan zan chu soilo chuna po ina chu san ngai lo shim kha ni chu tianga pa ngai hnu thlani liam le hnu chuan ni khat chu a thian pakom ngei em alom pa ni bok pu so ma chuan ramwa puya ron so ma ramwa le chak na reng nei to lo ma se a thian pa ramwa chak zia mu chuan hnial hre in o po le tange nge a pu so manen chuan zan thum riak turin thok chuak ta ni pu so man ria puina lama chuan saka turan wang ma zan thum po riak talo chuan lo cham kut bengin ani ni na khuan loi le ta daya pu so ma chuan chu tiang takan lo cham chiang mai chu hre oma ti in a hre om ti thu chu soi reng maya a hre om ti lutuk ti zia om nan ti in saku ka naram lama chuan san tam thu le an lo tlin nge rin thu chu soi chuak ve ta a pu so ma chuan a lo beng khon kher mai chu lam ngot chu soi zuin roten rel fel nu chuan pu so man anin lama trin san ta ni atuk thuan ei khama chuan an ro re lang nge in pu oe saka na lampan chuan an thok chuak dun le ta a hemi tum hian zan thum riak tur bokin an thok chuak le a heram fan le hi pu oe hian a hre ruviau to a ma se tun tum chu ma ni chau ni lova thian ko pui nei ta ka wangin eng e ma chunga thlena ring to big lo heram pu oyan saku ka naram hi dar nam ram tin gan soi mai thina khuwa tanga dar ka ni vel kalani a kho chuan hnuailam ni in kan khoram chung omani chialova chuti rual chuan kan kho chevel khuwa te po in an ram chung an rin lut big lova ram ol nei tu le hum hal tu om lo ti na ni ber chu khati tak maya nun thlak dang lam tu mang chia thlenga man tir thin tu he dar nam rama thil ton hi pu oya hian a soi du hau lova voita manu puina zo poina soi du chuang lova khomi puite ro chuan eng thile motaka ton kan ring fur tho ti chuan dar namaram chu chomhadar som velan thleng ta a ria buk te sual zung in ria bu kan sual pe hnu chuan in then sang lovin ria bu kan sual na thlang laman wa ka ria luni te ni angin sa chanan tum lem lova sa hnubi nan le chan khan rem zonan tum berani chu tiangan wa kwal na lama chuan van ne siamin sakhi patoi pakhat le wasit pakhatan ka phlau maya sanu thar lam tak takan hunwal bok nen lotling indi takin ria buk laman loi santa a zanrian ei kham chuan mutzal pa inan ti a chutan ti na chuan pu oya chuan dar namrama thil ton chu zep nei ho lovina soita a chu tianga soi chan po a thian pa chuan chulai mun chu hre chiang lo se du wanga ni pu oyan dar namrama thil ton na soi chu ama tongka mang hian da chuak mayang khatia kar khatlai riak tur karam chuak khan tuna kanom na dar namrama hianga kala tuna ria bu kan sakna pia deuh loka son ria bu ka sanghe nge amun ma te ka han thli thlai chuan sahnia ka tamina thar lam hlom box si a ka hlotling don hle mai ka ti hiala tuna kanom na mual pia chia muala son si lian lutuk lo oma alen lo ang hu in arak mel viau thunga akam vela chuan sahniak chi sang hi chiar dep dup mai ani mundang pan ma salovin chulai mun chu ka pan ma saber renga siom na chaklam tuna kanom na mual lo lama khian chan khan rem chang deuh mai ka hmuwa thangte do sok in tlai ni tlak ma chuan ka thangte do a chuan thut mun ka rem fel mana sanu thar lam dana tang khan kho en lai nge ya ka man ka in be se ani kha tiang tak mai ka phur le ka hel hol na samai kha he tiang thil ka ton tur wang te po hi ni ma na thangte a chuan sa lo chu hun ngakin ka han thu ren ro na ron chuak mai tura ka ngai lain ron chua chu soilo thom reng anon nei ta hau lo nitlak fel nu thleng po chuan thoman la ron nei chuang lova amak ka tiru angreng to khop mai
u nau mel hai hun velani to ome chutia salo cho hun tur ngai changa kamit le beng uluk taka ka chitkar lai chuan thlithau si lo hian ka thangte do na kung chu ron in soi che taloi maya thok le khataron in soi thutani wangin ka tla thel nge e ka thangte do na kung hi eng thing nge ni ka shelova ma se thingpui tling pa ngai chu ni to vanesia min ka in vuan tang man lava rang takin leilam chu ka zuk en nga la engma mu ero ka nei lo chuta thutura ka in siam rem le lai tak chuan thlang lama thoma ron ri chhota sun maya sanon chuang ei tura ka nga ya ka lo phur man khop mai ma se chutia ka lo nga lel emem lai chuan ka be sei lo deuh thilanon chuak tatlat mai ni chu pitar pathum samtuak war vek to zang kul emem mai le melbum ro tak tak hi ramsang maya bokwakin si tuilam pan chuan anong kal tamaya si churon nai zelin ando takuang kuang maya amak kavanti tak em andu khopan hutoni ang an thom hak lai te chu phel sot sotin saruak chuan an bualta a tuite chuan an in the vela an nui vei har bok an taksa la chu sorbok na sa eme mai le nga la an nungzang te chu kutum tia hian a pong per pur mai ani ka thil chan chu chu thil pa ngai ni lo ti hria in min mu ma nge in thiar filim ka tumta a ka thangte do tanga chuk thla ka tum lai mek chuan ka omna thingkung chu aron in soi chele taloi mai rang tak chuan hnuai lambok chu ka zuk en le a chuta ero thil mu ka nei ta palian dum ren run mit mulian eme mai hian min lo chho mel kur mai ani chu a mit meng te chuan nelom na reng an nei lo amel ka han mu phut chu ka phuna sangang maya chuta chu palian a chuan por cher chhor hian helai hmuna hian engei ron ti helai hmun hi kan ramani ramsa zong po hi kan ta vek ani tuna ho nga la ron kal le to reng su min ti a ma seng tin ma ka chang let lo chuta chu palian po chu kal son vele maya silam chu pan thlata a chu vele thingkunga tang chuan chuk thla zotin chulai hmun chu ka chhuwa san tanal nalani atira chuan ka thil ton chu mak ka ti eme ma launa chang po ka shelova ma se chu paliana thuang chuan ka ron ho tange ya ria bu ka chhuwa san lai chu chiang takin kala hria pitar orol le patling orol in cho polten za eme ma min nui tlor te po kala shevek ria buk chu ka kalsan hla tiala launa chuan min hne tial boka chiang takin darnam ram ka chhuwa san lai ka hre to lo engtin nge saku kha a engtin nge khuwa ka ron thlen ti po chiang takin engma ka hre to lo ani ati a pu oya ria puipa pusanga hi pahuai sen le ro rum ve takani a chu tiang thu pu oyan han hril po chuan engte waka ngai hran lo tun tum chu pahnih kan ni to boka engtin minon ti boi ngam ho lowang nangma chawai kal tum kha chuan an zuam che ni kha hei zanin lam kan chang ta si lova naktuk zana kan changa kan ho mai don nia a han ti a sakap lova ho chu tum lo mel khop mai ti chuan phim khur thu hla ti in mun ran da sa chang lovin in ko phak mai chang tur chuan ro man nan siam boka hetan ria zan hi na hian ani thil mak takan ton le tak ni hemi china hi chuan puoi tongka mangin da chuak le mai la thian pasangan saka nge tumru e ma wang le ka thil ton engkim ka hril chung po a poi sakshan lo wang chuan kan riak le tapova azan khatna chuan sa chang kan chuak lo boka har satna kan tok lem lova atuk lama po choma tha zen zon chu mutha damnan kan manga chon huera che chuakin thian pasanga chuan ram huai pitar ka mu na mun nge ya chuan chana rot le tatlat maya thil thalo kan chunga thlengang ti hlo thon na ka nei lian ang reng hle a chu ti ruale ro chuan thurwal pui tur thian ka nei ve ta bok nen ram huai ho pon min pong po zuam ngot to big lovang ti in ka hnial du ta big lovani amun chu kan wathleng phaya chana mun tur te siam felin ka thang te do hlui te po alo la om nge a kein si thlang lama ka changa ka thian pasanga ero chuan si chak lama chang ve thunga kan chana chu in hlat deuh ma se ai no phak vek tho ni tlak ma deuh chuan thang te a ka thu fel than to a thom ngai changin ka mit le beng po ka chinghal kar mai rei po ka thut man ma chuan
ka na thlang kor ruama chuan thing tukri kau thom ka hria a sawa thing tuk tura ka ngai maya mak po ka ti hran lo ma se ni tlak fel nu po chuan ala ri kau reng maya ni tlak ma san chuam man ka be sei te lul nen thoma nei reng chuan anon chuak ngam don si lova ka horil ru khop mai khua thim tial tiala unau mel hai hun om vela chuan thing tukri po chu re ta chawa chutia re tanga dar kar chan vevel chu ni ta ome khua po thim chiang viau to ka thang te do na kung ler lam chu thli na che mang mai hian aron che dual tamaya ari khian ari vuk bok chuta ka si de chu meteng ka bulvel te chu ka han en kuala makdeu mai hian ka bulvela thing dang ding te chu an che ve reng lo ni chu thing ler lam chu ka han chuna thing na phe hlep bak ka mulova hetia si det ka me en lai hi chuan thom ri vuk khare daya thingkung point soi to lo ma se si det ka me thim rual chuan a mang bokin ron rile vuk ka thingkung point soi le ngal boka a le lam chau in soi ani wangin har sat nei ro min thlen lem lo rang takin si det chu ka on le thuaya chop le chil tak meu hian a re le ngal vek amak ka ti in ka manuam lo le tan tak khop mai ram hoi ho vin minon ti buai an tum le ni nge in ka hria a thian pasang chu ka kodon nge don lo tin ka ingai tua buai na samai chutia ka ingai tua buai lai chuan ka na thingkung chu thli na che mang mai hian a ri le vuk ka a le lam chau ni to lovin na samang kheng hian a pumpui chuan a in soi ta dot maya ron in soi deuh thu ta ni wang le a in soi na sat deuh wang chuan ka lo in ring man lo le ya chuan ka tla thum ta troka ka thang te do na hi le atanga fit som panga vela sang ani a sang lu tuk tia soi tur ni lo ma se zuan thak le tlak chui nang lo na sangei mai asir zong atla ka ni boka ka in so nang chiang khop mai ka che sual thu chu ka thian pa sil tur po in thom ka chua theilo shima ka tho thei trok ani che son phei chu khoila ma ni ringot tu hriat pui lo le mu pui lo vin ka rum hok ani ber mai sanaga ken lo wangin eng tianga re nge chu tianga ka om ka hrelowa darkar chan vevel zet ni main ka hria ka ji om deuh nu chon ka hanin dap kual ngal zunga torchlight ber ka huma wangin har sanna ka tok hran pa lo ka ipte pui chu thingkung bula lo oma silai ro ka tlak na thlang dewa lo om thung ka in so na deuh nen sa chan lam reng alang to lo thian pasanga han ko turin o ka chua pei box si lo adu thleng chang se ka thoma hriat lo chuan ria buk lama ron loi ve mayang ti in ria buk lampan san mai karil ruk ta ria buk lampan tura ka in herrem vel chiat ti chuan ka hnung lama tang hian eng ti hriat lo hiam miron sutlu pop maya ka bok phek chiang khop mai ka hnung zanga hiam miron tumzui chora pakhat mai an ni lo an tong rinok noka then khatin kanak ne ma ten chuya ka hnung zang an tum bok kalu chu ka kuting ka hup topa beile turin chakna thasuyeng ma ka nei lo min soi sakna chu ka sepui ru tuar top mai ani min pe ta min chuya min tum boka tok fang chu tenga min soi saknu chon ka tlin ta lo ani nge engma ka hrelowa ni kho hrelovin ka om ta hialani ka harle chuan kan bu ka lo mureng to a khuala war lo dewa ka tak sa pumpui chu na chuak vek ni mai hian ka hria atur hian atur ut mai ka har chuak ti hriat rual chuan thian pasanga chuan min lo bengal soka thil te po min zota ma se a zo na te chu ka chang hlei thei lo engtin nge miron mu chua ti ka zo chuan a sa chang hlo cham chu buk lama loi mai atuma ke min hril lo valet ngota she wangin voi enge mozat min kova ma se chon tu nei lo wangin ria buk lama ka loi san to anga in ria buk lama pana ria buk a thlen chuan ka lo om si lo tok fang min nga nu po ka thom hriat tu reng om lo wang chuan angai a thata lova ka sa chan na lama chu miron zong ta a ka thang te do na hnuai ani kho hrelowa ka om chu miron mu in ria buk a min po chhota ni khuwa nga war pa chuan ka thei ang ka thil ton te chu ka hrila kho war nu chuan lo cham kut beng le in liam chungin thian pasanga chuan min po hota ni hemi truma pusanga na ron puak ho hian anina ngei wakaling ka wa mu ve a taksa mun tin mai chu duk cher chur maya
atira phei chuan aram wa puipa pusanga chuan a soi sai mon ti hialani ma se thilom zia chu ma ngei na ron soi fia ta a aram hoi ho kut thlak zet zong ana hle ni nge yang thlakhat chuang zet khum betin adam lo ani pani na kanin lua mi panau pangthla by ms thuma han nei du ka thiam ve lova soitan hal mop mop mayang o kapa hi sipai ani a mizorama kanom mangai lo india ram hun sang sanga kanin son kwal reng thina aizola inte chu nei ve tho maila kapa hian chung ko om ho lo arem ti lova chu wangin an tho na huna hian kan zui ve zel mai ani kumsang ni som pariat vel khan asama tangin silonga kanin son chowa silonga hian quarter sang sanga kanom kuala tuna kan soi tur quarter si kumsang ni som ni me thlabul lama kan lua luta he quarter si na malamin chanchin du om lo taka nei ti reng kan relok bik lo kanom na quarter sa hian block panga oma ato ber dot tu chu ke ni chung ko in kan lua kanom na quarter sa hian mi kan thanem vak lova block thum chu kan lua khata block ni aruak thungani kan thenom nei chun te chu manipur le naga hon ni maya ripui wanga india ram mi pui zong zong te kan lockdown tran tir lai vela thil thleng kha ni kan lua lu tanga thlakhat chung vel chu thil dang lam engma mule hriat tur om lova kan omna quarters masa ain amun ma vel po nuam zok tin a building po thar tha jok bok nen nuam kan ti viau maya kan chung ko hian in soilang le sham te ang kan u naw hi pathum kan ni a u mi pa pakhat le naw mi pa pakhat ka neya kei mei che om chun ka ni ti chuan kanu le pa te nen kan va in panga kan ni ti na ni chu in khar khipani ma kha chuan ke ni chu school kangkal thina kapa ni tin duty turina chuaka kanu po kanom na bulvela chuan chuk to huana siam ve a ama to ka boy ve thei thin khop mai chun lama chuan kan in hi kan lua lumte chiam lo ti na ni chu in khar khipani tak china ero kan ni tin ti thin chu kan chun zom thei talova chun le zan clear lovin kan in khung bet ta tlok tlok maya he tenga kan in khung be tang chi a hian kan in lua chuan ke ni chung ko member ni lo midang chengven om ti kan hria chua tak ni zirna han chol san ta ka chuan le khazir ngai to hek lo le zan rei tak tak thleng phone khoin kan menga chumdanga thom kan hriat ngai lo kan hre tamol mol mai ani zan kha chu ka phone chiang kon lo le ya laptop ka naw nen movie kan en mai maya heti lai hian zandar som pakhata pel to kapumanom lo ema wang chuan in thiar turin bathroom lam ka pana ka thu fel man chau tia chuan bathroom kong khar chun ron chum ri ta bur bur maya ka om ka ti po chuan ron chum zel thowa ka chung te chu ni se ka om ka ti khan anon ti lui ka ring to lo ma se ka naw in ti thaya tum nia ka nga ya lal nun pui om chin tok shero o zanarei to beng chena hun to lo win deuh hlek chuan ka han ti a ka thu soi chu ngai poi mo lo ti hriat tak hian bathroom kong khar chu la chum ri renga chuta ka chhuwa huna ka ben ngei tur thu ka hril le chuan na zet thian kong ka chu ron ri le bura chuata tlan kwal thom ka hre zui zat bok chaukalama tlan phein tui de na te chu her ho a bungbel ni se a khoi ri rek rek boka kanaw nin hlei om ngai na hre lo thil ti vela ka nga ya lo chu khoi lama ka thina tirim chung maya aminga ka ko le min chang du bok si lo chuta bathroom lam bok churon pan pheile in kongka churon tirile dot dot maya ka in thiar zo ve chia bok nen rang tak chuan kongka chu ka hong nga la ma se mak deuh mai hian tu ma reng reng mu turan lo om lo ni chu chaukalama thlan phe ni ring ka va en zui thuaya chaukalai chu lo thim thiap si abiru ni ring le in lai chu ka han ti enga chuta chauka tuk ver pon lama chuan mi panau pang kumriat borvel tur hian min lo mel kar mai ni chu alu chin chau ka mu theya amit meng chu a fia thake ko khle a hei tungei ni tin ka pan pheya chu vele rang mang kheng hian a pil bo ve ngal kan thenom naga chung ko te jok hian mi panau pang panin neya in po tak kan ni san lo bok nen fum fe takin ka hre chiang lo ani
thenom no pangte chun ni ka ring dewa launa em po nei lovin tuk ver chu ka wa honga ma se no pang chu mu tu reng reng alo om le to lo shil hai ang reng tak chuan tuk ver chu ka khar le maya ka room lam pan chuan ka pheita a ka in thiar lai bathroom bang ron beng tu le chau kalama vei wak kha ka naw ni ka laring fana ma se room chung ka lua ka thil mu chuan min ti hril hai tak zet ka naw chu ka khuma laptop boina lo mu hil sek sek mai ni chu ka han soi vel po har mai theilo wang chuan mu hil der ani lo ti chu ka chiang hle chu ta laptop chu offing ka mu that tira kei po ka mu ve nga la mi panau pang ka mu chu ngai to zuin ka naw bera mu thil si chuan tunge bathroom kong kharon beng ri tu khani ang chau kalama bungbel khoi ri thom ka hriat te kha tu ti nge ni tang le ka ngai to thui tul tula ka in ngai to hlau tul tul boka thenom no pang ni tura ngain ka hlau du lem lo kha ni a ma se zan rei to lama mi panau pang khatianga lo om ringot te kha thil mak tak chu ni lo na chuan min ne ta tial tiala ka mul thi ding na sakher mai ka pate duty tlai war zana ni boxi ka thla muang to lol lo thom ri hleka te chuan ka hoi tang shu shu maya thlamuang lo tak chung chuan jinglam dar ni vel thleng chu ka mumeng kar o me thom ngai thlak nuam lo ka hrezui to lem lo bok nen dar ni pel fea ka mu hil ve ta chawani atuk jinga chuan thenom na ga chung ko te na chuan ka vakal tange ya mi panau pang pani te po chun lo om nge ma se zan lama ka mu nen khan in an na reng reng an nei lo thenom no pang te chu no pang chum biang buang an ni a zan lama ka no pang mu ero kha chu mel hriam hrai mai ni thung chu mi zan chu kanin level mi panau pang dol dang le cher thiak mai ka mu voi khat na chu ni a top na berero ni hau lo keima bi khian he mi panau pang hi tum thum zet ka mu a ka chung te ka pa ti lo midang zong po in he mi panau pang hin mu ve theu bok atuk jing tuk thon ei kham cho ina vel kan seng fel lai chuan zanlam thil thleng le mi panau pang ka mu chung chang chu ka nu bula ka soi chua ka ma se ka nu chuan mak ti mel po pulo chu mi panau pang mu chu mit meng fia thakel kol dol dang le cher thiak mai ni em ti min zot let nga la a tak sadang ka mu lo thu le alu chin chau ka mu thu te mai tlang hriam le mit meng fi ang reng tak lukir chiat mai ni thu te ka hril le a ka nu chuan ani chia chu hein kan luat tir lam khan ka mu thina lom ti in a mu thin dan chu min hril ta a chu a mu dan chu ama tong ka mang hian da chuak mayang ni kha chu sitting room thu thleng se a hian ka mu a ka lo mu hil ni ngei tur ani chau kalama thom ri rek rek chuan min kai hara boi puya lo ho to ni ringin en po en lem lo chuan boi pui vo in chin wa bang ma ve engma ei tur kala siam hlei nem ka han ti a ma se min chang mi lo min chan mai lo wang chuan ka tho chuak ta a chau kalam ka wa hoi pheinak chuan mi panau pang por ship shep dol dang le cheria thai mai hian kan chobel chu lo din chil ran maya chobel chu in hong ti po ka re thei chu no pang chuan kora halova ke kor bulero have trat maya phei khok po bun lo ke long hian a omani kamak ti luata wang chuan tong chua mai na chang po ka lo shelova hei tungei ni tin chau kalama chuan ka tlan pheya chu vele rangje thian pon lama tlan chuak ve nga la chu ta chia chuan ani ama ka mu tira mak ka ti na ai le tam taka mak ka ti zual na chu tia kong ka puilam pana tlan phei chu kong ka hong ho lovin atlan tlang pop mai ni chu ka mu chiang kher bok nen ka ding chiang te e ka murzui uai uaya voti wang ni ho lovin ka vuna bol ngal triam bok chuta indi pachang thua in kong ka puilam chu ka panta a kong ka pui chu hongin pon lam te chu ka han thlek kwal vela ma se mi panau pang chu mu tur om to lo ani he thil thlena tanga ni thumna zan hi ni taing ka hria zan rei to taka zun ram thiar turing ka tho chuaka sitting room tuk ver lai tak hi parda in lim chho wangin siam that ka tuma chutia tuk ver zo na ka wa om lai chuan kanin pia deuh hle ka mi panau pang pakhat lan kual hi ka wa mule ta a om na hla tham deuh bok nen a mele ro chiang takin ka mu thei lova mi panau pang ani ti ero hriat thei vek thung thenom nau pang ni tura ka ngai maya parda chu za tha in ka wa zung ta a zunram ka thir zo
bathroom atanga ka ron chua le chuan a hma loka ka siam that parda chu alo in lim chho le tamaya amak ka ti in ka hlau lek lek hialani inti hoi sen luin parda chu ka wasiam thale a mi panau pang tlan kuale ro ka mu to lo room ka pandon lai chuan banga sana intar ka han mel khera zandar ni le chan ve chia chia ni chu no pang ka mu chu thenom no pang ni thein ka hre talova a hmalama ka thil lo ton to te nen ngai tu azomin kanom na vela chuan kud do no pang chen na in nei lo no mani te chu ka ring le ta zo ka parda in lim chho ka siam that nu lo ka lo in lim chho le kha chu soifia ngai na ka hre ta chuang lo ani heng ka thil ton te hi in bula ka sei du lova a chan chuin hlau ka hlau wang ani ti in mi panau pang alo mu ve thin to dan chu min shrila chun kho enga mu ni boka ke ai ngot chuan mu chiang nge yang kan mu chu no pang thu mun ani em ti chu ka hre bik lova ma se a melom dan kan soi manga mi thu mun ani nge ro kan ring thung zan khat chu kanu le kanaw ne nin chunga tv kan ena ka u ero pon lama thli film dong turin a thu chuak thung zandariat vela ni ta ome ka u chu ron lut vutin chu thing kan nei le nei lo kanu ron zota kanu chuan kan nei thu lo hril pa in enga ta na ti nge ni zot ngal boka ka u chuan kuddo no pangin ei tur mi ron dila ti pa in chobela hong ngal roka cho thlenga khor chuakin cho me tuye le sak boka pon lama choi chuak zui nga la relo te a thleng chu ron choi lut le nga la cho le cho me chu angai ngai na la oma zo na mit ming takhian kan lo mela ka u chuan a local bo le to niang loading reng ro ka tireng sia ti nuwa pa chuan cho chu chonoi bo ma pa ya pon lama bok chuan a chuak le ta ni minute som nu vela in chung bo ro ka lum ema wangin thlifim dong turin pona chuan ka chuak ve a ka u chuan phone game salo khel tuingang mai chuta ka u malam pen som ni vel tura hian mi panau pang pakhat hian mit khap lek lo hian ka u chu lo mel kar maya chu mi panau pang mel ka mu chia chu lo na hian miron man ngal a chan po a malama ka lo mu to mi panau pang ngei kha ni kanu mu danang chin kora halova ke kor bulbal mel zeta hathung ka mu masak zo kha chuan kuddo wak ro lai mai tura ka nga ya ma se hemi tum hi chuan minung pa ngai ni rin lo na ka nei lian to khop mai chutia ka mu rual chuan keima hlo na ron om topa ka mul thi te po ding thei hiala chu ta le chu mi panau pang po chuan milon mu ve ta chiang e me ma minon mil chung hian a then deuh thoa thimji nga pilbo zui ngal da ya a che dan te hlei chuan minung pa ngai ni rin lo na min nei tir zuala ram hoi no pangani lo vek po in ram hoi pa ni ngei karing engwang kanin level aron in lan zia nge ni ka hrethiam lo hle a pona po thuta lo chon in chunga kalut le ta daya mi panau pang mel chu ka mitthla cham thlata tv po munom ti takin ka en thei to lo ma taka ka mut pha ta a hemi zan hian ka u chu kan mut san veka zan meng rei ber ka u chuan zan rei to lama kanin chunga no pangzai thoma hria a atira chuan kan no pang ber nun puya ni ring maya thom chu han ngai thla chiang dewa nun puya o ang lo riau hian a hrele ta a kan tv en kan muthil sanani ringin in chunga ron lut tange nge a ma se tv chu lo in off vek boxi room en kual le a nun puya la lo mutuina sa to mai si ka u hril hai lu tuk chuan in chung chu en kual le veka ma se eng ma mu chuang lo no pangzai thoma hriat la kha a beng cheri mai ni na hre si lo angai na hre lo zeti na mu ve tangot ani zanlama no pangzai thoma hriat thu hi tuk thua nei lai na soi chuaka kanu nen chon kanin mel ral ringot engma phei chu kan soi zui lem lova hei na hian thlathum ba kanom man lova a chan po keile kanu ba ka kan u naw kan thlamwang thei thlot lo ani zan rei to lama in chunga tlan kual thom le bungbel vori vak thom te kan hriat nu phei chuan arang theiang bera in son chu kan du thu ka pa bula kan soi tluta ka pa ber hian engma muin hrewe ngai lo ma se anu pui fanau te thlamwang lo taka kan om chu ngai ngam lo ani nge yang vanne siamin quarters danga block ruak alo om hlo bok nen quarters danga kan in son chuak tange nge ni khami panau pangkha
ram huai ni nge ye ka ti hau lo ma se kan hu hun le kan hu dan na zir lo thin e ma mishing pa ngai ni theina lang mol lowa atlang puin zan rei to lama kan mu thina a me le pian phung shim shim te po kha zan rei lama mu tan chuan ara po matling phatlat ram huai muin ti then khat ten minin siam chiat khum a kha be koi bal mit mu reng reng anei lo an tiang chi chu ni velem lova mi panau pang mel pa ngai taka puwa adol dang in a cher ti mai lo chu pa ngai takani ma se no pang kumriat mi vel tur chawin zan rei to taka tuk verdar thlang phe na tanga mit khap lek lova min lo mel ngar ngar te in levela tlan kual mu te kha mu nuam takani shan lova mei chetan chuan palzam mai mai po har savio reng ani ram huai no pang ani lo vek po in ram huai na ti boi ni ngei karinga tuk verle kongka kan kalvek chung po lo lu thei te kha thil mak takani heti china hian du tok tamai la atop kharnan kanawin hriat lo mi panau pangkanin chungeya mudan hian tar lang leila August ni som pani zana ni a ani po kala hre chiang khop mai kanaw chuan ka pa phone call saka ka pa phone call to hi chuan kanu bula mu du ngai lo a chan po phone games khel hi nuama ti ve a game sa khel to la hian men chin tok hre lo ni ve bok nen phone call to hi chuan ka bula mu ta tum top zela kei ka phone a chiang kon lo wangin laptop a movie ka en thunga le khazir ngai than lo bok nen zan lam chu kan mu ma thin khop mai zandar som pakhat le minit som panga vel ni taing ka ria kanaw chuan a zun chhuat thu soin zun pui tur chom miron so ma ka movie en alak lo bok nen engma lo om lo thu hrilin ama wa zung mai tur chuan ka ti a min ti lui to lo chuan a kal ve maya ruma chhuwa sana tanga re lo te a chuan kanaw chu ron aw wakin a ron tap tanga la kanu le ka u le ke chu min ko wak wak bok aw thom ka hriat rual chuan ka tlan phei nga la sitting room chuata chuan mi thup chung hian a lo dinga a lo trap pur boka enge thilom zia ka zot ngal mol mola ma se min chang mai theilo min kwa thlopa lungche em hena trap zual sau maya ka han hoi kwal vela engma phei chu ka musan lova kanu chu harve mai tura ka ngai lain thomaron nei mai si lo amu heta ni ringin an room lama chuan ngangkal ta a karin ang chia chuan kanu chu lo mutui ngang mai kai thovin thil hlendan ka soimol mola kanu chuan duat takalo ko in enge thil thlengte chu zot vele ta a kanaw chuan ti hian a thil mu chumin hril ta ni khatia jung tur ka kal phei kha sitting room light ka on rual khan tukver silver parda so cheloi maya saju velan niang tia kal le mai ka tum lai chuan parda ina khu chin ba ka ke pani lo lang ka mu fu ta a no pang ke ngei ning ka shebok chuta hlawaron tlan let ka tuma tukver parda churon in the limin parda phena chuan mi panau pang pakhat hi lo dinga min lo mel kur maya a mel ka mu rual chuan ka mit ka hupa ka ron au chuak ta ni ti in anuwa ka uwa kai tho vele in kanin chung chu kan pani chuan kan dap kwal ta a mi panau pang reng kan mu to lo tukver le kongka te po kan en dik veka chung lamanin kal vek bok si a kha mi panau pang kha eng tianga lo lut nge ni a eng tin nge kanin chu chua san le ti kan hreta lo ani bungbel da na bom bathroom almera le khum noi thling kan bi kim veka ma seng ma kan hu chuang lo soi to ang khan hetiang thil neu atam ta ke ma wang hian kan thla muang thei ta lova mundanga kanin son san ta ni kanaw hi heti lai hian kumsom pani mi ani to ti kan soi tel hra mange in lo kan son nuwa ero boina le har san kan tok zui ta lova kha mi panau pang kha in lo ma sa tu te zinga no pang thla ni thei mayangem nge ni ram hoi ti boi ni zo kang pathumna athi tur thu mu manga mulok tuna kan soi tur hi tak nge thil thleng ani a khotlang ram te le chaina ram lama thil thleng te chu ni se thil om takani kan ti thei nge yang abik takin chaina rama te ki chuan thil mak sak tak hi ni tin deuh tho thleng ani a an ram chunga thil thleng mak sak ngai nom tel box si hi ngai thlak tur om deuh reng mai ani hi
chu tiang chu thil om dan ani mek lain he kan zoram chunga ngei po hian thil thleng mak ngai nom tam tak hriat tur lo om ve to thina bel chiana dole dolo chu thu sana lo da taila mit le benga mu le hriat mai ta na oi om lo thil mak hi thleng ve fo to thina ni tuna thil mak kan soi tur po hi chung zinga chuan chiar tel thei ani nge yang he thu hi kapa te tlang walai thil thleng dai to ni ma se ko ming le mi hring ming chu kan thu panga ming lem kan mang mai don ani he thil mak thlen na khuwa hi ram boi lai khan rau san ani a ram boi re nuwa lualum zui to lovin an rau san len ta a rau san to ni ma se mi tam tak lo chor chuana mun ani wangin thu pila tu poima kan soi lo jok tura nga yang ngai thla ka nom jok nan he thumin hril tu ka pa tong ka mang hian da chuak mai la bu lu chu lai nga ni a mitin deuh tho lo lama bu lu chu ing kan boi em veka kho chung hak thalai po kan nom mang lo zuwa te ne na in chu kan ni mio wangin thori mangai em renga bu lu chu lai hi chuan chun le zana thlir ran tak tak thei lova kolani ron chuatira tangin kol kila liam thleng kan bunga zan rei kham lama chun lama kan bu lak te kan chil fai le a chu tiang reng reng chuan chun le zan kan mangaral thin zan khat chu le kan ripa parol thang khu ma hi zan ria kan nei lai na ron leng lut te miala zan rei kham bu kan chil fai lai po chuan kan bula om zelin ka pa nen chuan aning kom tui khop mai chu tia thil chi sang sang an soi kol na lama chuan mumang chungchang soi ka in pathang khu ma chuan mumang mak tak nei chungchang chu soi chuak ta a rona mumang chungchang kan soi ta sa sa ni zan ka mang chu mak khopasin ka ngai tua po ti thui khop maya voin lama po karil ru lu reng mai ni zan ka mumanga chuan mo thlola ya bu ka lo zaya chu tia bu senga ka boi ve em lai chuan ka ma sangal ron chuak nol maya chu sangal handang lam zia chu mo a taksa chu te em ma sangal no piang hlim ti or chawani a ma se makdeu mai hian a ngoi ro se em thunga ka fawa chen je thi ni o me ka ma loka chuan a dinga a zuang le zak zak thina a pian phunga dang lam em awang chuan man ka chak tatlat maya ka farnu ro thuami fa te lo ma ti in man tum chuan ka ta a rei fe kanin kwal nuwa ka man thei shrama angek na sangang mai apum ro phu lovina thome ro lian hle ti chuan le thlam lama kal phei pui ka tum lai chuan ka sanghal man chu za em hian ron nui ta hok hok maya me che nui tho mang mai ani nui hok hok chung chuan ka ming pum nge hian min lo ko ta a thang khum mi mol takini engwanga min man ngot ngei ni i mol lu thi tuar nge yang ati a thok le khata tal phuta waulam panin chak takina pit phei zung zunga bu kunga ton che chelai lai ba ka muzui talo chutia min tlan chan rual rual chuan kamu tuilai chu ka har chuak ve nga la kamu mangmai ni si kha atak angmai na chianga jingkar thleng poing ka thei ngil thei to lo kha tiang reng renga mu mangdang lam le chiang em kha kala nei ngai lova kha sangal tong dan le min biak dan te thleng khan kala se chiang em vekani thil mak tak ni in ka ria ti in ka pa bula chuan a soita a ka pa po chuan mu mangmai mai ani thu le enga ma ngai zui lo tur chuan a lo tong thlamon ve a an ti na kianga om ka ni boka engkim chu ka lo hre ve vekani zan rei tak thleng kan bu chil na kianga ron ti nu chuan a thlam lama mu ha dam turin min hon san ta a ke ni pa fa po puthang khu ma ho nu chuan du tokin kan mu ve nga la mut muna chuan pathang khu ma mu mang chu amak ka ti in ka ngai tua zui na sa hle atuk jing wa trena tang chuan bu seng khan tan le a chun lai vela thlama kan loi chho chowa rongbol turing kanau chu kan loi chho ma sak tira ke ni kan loi chho ve chuan kan ripa pathang khu ma chu kan thlama chuan lo om le reng to thingpui sen hang alo ina ka ngai bel wang ni mo a mel chu dik lo riau hian ka hria a muta muthalo te po ni ma na a por deuh fap mai amit ning le hoi her reng reng chuan engemo veile ven thon ne yang tlat hian ka hria zan lama mu mangmin silwanga chu tiang ngai bel kwal chunge ka ni ka shebik lo tuk thuan ka nei lai te po chuan kan thlama chuan om ve renga
thlam nam thlaka thu in alo lam chu thlir vung vunga chu ta thok le khata chota sonon chuak e tina ron tong chuak thut maya kapa chuan rang fashan hian eng chumo alo ti ve thuaya pathang khu ma chuan engdang ni love wau thing se buka son waki rualan bi ruwa kom hnai lo tin hria ni nge yang anon chuale to so khonge kawa phei tonge keizong ka chorei to lo mole zanlama karon leng phei le don nia mani chau kani boxia khuwa har du e mai ti na tho trui truya min chua san zui ta a pathang khu ma chuan nu loka chuan ga khama thlam nam thlaka thu in pathang khu ma lo lam chu ka va en ve a makdeu mai hian waki rual om reng reng ka mulo an sham thom tak ngel po ka shelo puthang khu mala la thleng phei der si lo puthang khu ma om dan chuan ka ngai ti tha thei ta ho lova eng thile mo tak je bruk nei hian ka she boka eng ma phei chu ka soi chuak shan lo darkar chuang ma tur kan chol ha dam nu chuan keini po kan na kan tho chun zom le ta a bu kan thiar lai chuan puthang khu ma au that that thom chu ka shele thina waki ruala not dar ni tura ka ngai maya eng he huwa ka ngai lem lo adan ngai te in zanria kan nei lai chuan puthang khu ma chu ron leng phei le a thingpui sen hanga in chak thu soin kanau chuan a han thlit sak thuaya choga nei chung jong chuan avan tui tak emo eng tika ma ka in le to om si lo akha to khiana ti deuh renga chokan ei lak lo bok nen kan uk sak lem hlei lova zanria kan nei kham chuan thingpui sen hang kan han dom le te te a thingpui te kan in zo chuan bu chu kan chil fai le ta a pathang khu ma po kan bula omin ka pa in ti ti pui han tum veo po chuan a tong thadu ta tlat lo mai a rul tok te chau hian a changa kan na thok chu min thlir ngoi mai ani nakin dewa chuan ti hian a ron tong chuak ta nol maya rona ni jana mang ka nei le peka ni jan ka mang chu tha ho lo mai ka wawa tangson palian pui pui pathum le mei chemel thatak pakhat hin lo chuaka thlama minon lu chilin palian deuh pathum te chuan min man beta min soi sata a thei top chuing kalo sual let ve na in ka hne ngang lo ani chuta mei chia chuan thangkhum nang hi mi a takini malsom tur chein kan lo kala nang chuan min lo mana iat man hi tur don khop I thi ngei don ani tunkar top zir top ni a hian kan lo kal lenga chu chui top na tur ani I top ni chuan sawa sham thom reng reng hriat tur anom lo wanga arpon khuang ho lo wang te in min shrila min chua san le ta a min chua san nu lok chuan ka thang hara ka taksa chu na lo lai reng reng lo om lova soi sak she pang mai hian kana vel vek mai ani hemi zan hian kamu mangai to zui rau rau chung chuan atlai war ta thaka te in a soi le siama ka pa chuan avan mak ve mole ma se ngai ti thalo du ma ta che mangsatlia mai mai ani chu I chunga eng ma thleng ho lowang I du le kan thlam lama ron riak pheila kan tholu tukalom a han ti a pathang khu ma chuan a ka hlau shan ho lova ka ngai ro tha chia lo ani a tul tak le ka ron riak phei mo lang a ti le a riak turin kan som na sak khop maya ma se tlom ngai lak lo ve tlata ka pa in a thlam thlenga wa thla tangot mai ani chumi kar tluan chuan chhun chola le zan lama ron leng phei zia mumang chungchang eng ma soi to ngai lova pa ngai takin ka pa nen chuan ti thina zirtop ni zinga ni a bu seng tura kan in siam lai vel chuan pathang khu ma au that that thom chu kan shele a mangang au rol nia lan lo wangin waki ruala not dar tura kan ngai le maya ngai that lo na po nei lo chuan kan bun san le ta a makdeu mai hian thlolai kan thlen thlak nu po chuan sawa sham thom reng reng hriat tur om lova nidanga lem waki rual le pi rual kan not thlok dur thina ni a chumi jingkara chuan an thom hriat tur om lo mai ni lovin mu turan om lo shim ani amalama pathang khu ma thil soite chungai tu chuakin ka ngai thalo ru khop maya ka pala chuan eng ma shele to lo ni miang ngai that lo na thu eng ma soi chuak lem lo bu kan han da voi khatna chuan pathang khu ma thom chu ka han ngai chang dewa theire tak hian re vung mai karil ru chu ka prun maya ve en fiero ka tum chuang lem hlei lova chun chola po chuan puthang khu ma chu ron lang ta ho lo mai ka pala chuan ngai sam mel zet thian a in du tho dewa niang a ti maya
ke ngai tha thei lo chuan nam thla ka tang te chuan ka han ko thin chan na ero ka dong lo chiang hle va en fia ta nge ti chuang lo chuan chon hulam po chu kan tluan le a zan rei kham nu thleng po chuan pathang khu ma chu la ron lang lova a thom ri wa om reng reng kan she hek lo ka ngai that lo na thu chu ka pa bula chuan ka soi chuak ta nge nge a ka pa po chuan ngai that lo ruk na lo nei ve reng mai chu tianga ka han soi chuat ta ka chuan a ngai that lo na thu chu soi chuak ve a mei cher tur siam sok sok in pathang khu ma thlam lama chuan kan va phei ta a kan va thleng chu thlam kong ka chu lo in khar thapa thlam chunga chuan pathang khu ma reng reng alo om lo mutbu eroin kai phar thlap bok si a ming chuan kan han kova kan kuk vak vak boka chan na reng reng kan don lo wang ka pa chuan thilom dan hi dik don lo top mai ke helai hiang ka lo omanga nangnin kan zau midang riak ve te va pun thuai ro u ti in min tir ta nga la muang chang lovin midang pun tur chuan gangkal chuak nga la ni kan zawa hian chung ko sari velin thlo ma kan neya thlamom zong zong lu chua chanchin kan hril vek nu chuan pathang khu ma thlam lam chu kan pan ho ta a zan khothim po soi the ni to lo a thlo lai chu kan dap ma sabera trin khat le chan ve mun chaw ani boka kan dap kim tho khat le a sul nu thar lam eng ma mu tur om lo vaw kil tin kan dap le a kan ko vak vaka thenang kuk vak vak boka vaw sul zong zong kan dap chu vek nu po chuan eng ma kan hutalova atuk jing lama thathara zon ni ro se ti in ma ni thlam lam theu kan pan ta ni zawdang riak te pun turing kei chumin ti boka atuk jing wa triana chuan zawdang riak te pun turing ka thok chuak nga la ka pa le kan zaw riak patling dang te chuan pathang khu ma zon nan lo thok ve bok zaw inkar hlat tak tak ani hlom boka chu mini ni leng chuan midang pun nan reng reng hun ka mangrala ni ber pathang khu ma chu mizo danin ni sari zet khotlang kan zonga aruang hlom chu soilo asul nu engma mu turom lovina tham ral zui ta mia mayani amu manga muang khan ram hoi hovinan shoi bo nge ninga ram hoi hovinan ti lumanga aruangan thukru niang ti hriat ngai na om talo pathang khu ma khuang cher bodan makzual na em chu he tiang thil thlen ma lo soilok tlat kha ni min shoi bo don tia soini taka bo mia mai boka mu zui tu reng reng om talova tin a soilok ang nge in a bo ni hian sawa sham thom reng reng hriat tur om lova kho chung lama po a hnuwa kan hriat le danin hemini hian ar khuang thom reng reng hriat tur om lo ani ome ti in kapa chuan an tlang wala ya an khuwa thil thleng mak tak chumin hrila lo om lu tuk tia soi tur ni lo ma se amakin adanglam ve khop mai ole khati zong kha ni le ri a ton hriat mak le dang dai dewi neya he channel ti chua veidu ni chuan a thon theina WhatsApp number kha comment ta hian kan pin do na comment chung bera hian a oma chuta chuan in on thon ve don nia ton hriat on thon thin tu te zong zong chunga thinlung takin kan lo me